Pathian pawlin thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung thum chang 20. Chutichuan dan thil tih avangin mi tumah a mit hmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Galatia rama mite hnena lehkhathawn bung Galatia bung thum chang 19 lo chhiar leh ang. A nih loh leh engtizia a dan chu awm nge ni le? Bawhchhiatna hi sual a ni tih tilang fiah tura thutiam belhchhahna a ni a. Thutiamin chi thlah a tih a lo kal hma a hman tur van tirh koh te hmanga palai kut a tih ngheh a ni. Philippi khua mite hnena tirh koh pawl a lehkha thawn bung khat chang 20 leh chang 20 atanga chang 22 ka chang duh lai chu hnih chang 21 hi a nia, marawh chu a chung lam atangin a fiah nan kan chhiar dawn a ni. Engah mah tih mual phovin ka awm dawn lova, huai taka ka awm pangngai ang fovin tunah pawh nunna avangin emaw, thihna avangin emaw ka taksa Krista chawimawiin a awm zawk dawn tih ka beiseina leh ka chakna ang zel hian kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Nimahsela, tisa nun hi ka chan ni sela, chu chu ka hnathawh rah ni ang sela, chuti chuan a enge ka thlan zawk dawn ka hre lo. A thu Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai rualna kan nei tawh a, ka tawngtai tawh lo mai ang a, remchang a nih leh tawp lamah an tawngtai dawn nia. Le zaninah hian hei camping follow Biakin lamah chuan a zan khatna a ni a, nizan lamah kan sawi tawh a, zanin hi a chhunzawmna tur a ni a. Zanina kan thupui atana Pathian hnena ka dil, ka rilru a lo lang min pek niin ka hria a, Pathianin kan thlan chhuah chu, Nun hi Krista a ni tih a ni. Nun hi Krista a ni tih chu eng nge ni kan tih chuan leh hmasain kei hi tehkhin thute hnena Pathian thu sawi a tia kual vak chi ka ni lo va, ka sawi tur ka sawi pawp pawp ang a, ka sawi zo mai dawn ni. Chutianga Pathian thu sawi chi chu ka nei a, a thenah chuan ngaihnawm vak lo lai te pawh a awm mai thei. Pathian thuhlang hi ka sawi ngawr ngawr a, chulai te chu min lo hrethiam dawn nia. Enge ni kan tih chuan nun hi Krista tih chu Aizawl a Cable TV a awm tan tirh atanga hrepha chinah chuan a tam zawk chuan nun Krista tih chu Tlema Pathian thu lama mi hlawhtling deuh LPS a an kawm thin kha kha kan ngaihtuahna awm mai thei a. Tlema Pathian thu lama mi lar deuh leh mi hlawhtling deuh LPS a an kawm thin kha kha kan rilru awm mai thei. Nun Krista tih awmzia chu a context atang han sawi ta ila hmasa berin Paula pian thar hnu a a nun a ni. A sawitu Paula atang hian han sawi ta ila, a pian thar hma khan Paula kha Saula a ni a, a pian thar hnu engin a chhun tluk a, Isua Krista inlarna atanga ti danglam a lo nih hnu khan, A mihring hmingah Paula a lo ni ta a, tichuan a lo pian thar chiah khan Paula nun chu Paula ni tawh lovin Krista a lo ni ta a ni. A dang dawr mai a ni. A pian thar hma zawng khan Saula a ni a, a mihring hmingah chuan a pian thar hnuah Paula a ni leh mai a, mahse a nunah erawh chuan Paula ni lovin Krista a lo ni ta a ni. Kei atan erawh hi zawng. Nun hi Paula a ti lo va, nun hi Paula mi inpe tak pawh a ti lo va, nun hi Krista a ni, a ti a ni. A danglam khawp mai. Kan ramah chuan kan han pian thar hian mihring bawka hi a piang thar a, mihring bawka hi kan chhawm hnung vak mai a, Krista a ni han ti deuh dawr a han harh hi kan tam lo ang reng khawp mai a. Chuvang chuan Paula hi chuan kei atan erawh hi zawng nun hi Krista a ni an ti dawr mai a. A sang deuhin kan hre mai thei, mahse hei hi normal Christian life, Kristian te nun pangngai tur tak a ni. Le, tichuan sawi leh ta ila, engvang nge hetia sawi kan tih chuan Rom sorkara Juda hovin an hek an hek a, thuthlung hlui sakhaw ringtu hovin man tumin a chang leh an vua, a chang leh an vel a, thah tumin an zawng an zawng a. Chutah chuan Paula chuan ti hian a sawi ta a ni, Engah mah tih mual phovin ka awm dawn lo va, huai taka ka awm pangngaiin ka awm fo vang, a ti a ni. A pui khawp mai a, ka awm pangngaiin ka awm fo vang tih hi Greek tawngah chuan apokadokia tih a ni a, ka awm min chenchilh pangngai hian thlaravin min chenchilh reng dawn a ni. Min man pawh ni se, thi pawh ni ila, nunga pawh ni ila, min vua pawh ni sela, apaka apaka dokia min chenchilh pangngai hian tho leh Krista ka nunna hi ka hnenah awm reng dawn a ni. A ti na a ni. A pui rep rep khawp mai a helai hi. Tin. Thihna avangin emaw ka taksa ah Krista chawimawiin a awm dawn tih ka beiseina leh ka chakna ang zel hian kei atan zawng nun hi Krista a ni a, thih pawh hlawkna a ni, a ti ta a ni. Chuvang chuan nun Krista a nihzia hi Paula chuan a nun a nihzia a sawi ta a ni. Chutiang chiah chuan zan inah pawh hian mi Krista a kan awm chuan engtin nge a tih kha? Korinthon nih bunga chang sawmparukah thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu an ral ta, ngai teh u a lo thar ta a ti a, thil hlui zawng zawng kha a ral ta a. Krista chuan siam thar lo ni ta tiin Pathian thuin min kawh hmu a ni. Engvang nge kan tih chuan Paula hian he nunna Krista hi a hre chiang em em mai a, thihna pawh tawk ila, harsatna pawh tawk ila, kei atan zawng nun hi Krista a ni tawh alawm a ti a ni. A awlsam khawp mai a sawi dan hi tian sawi ta ila tia kan ti ang aw, a awlsam dan angin hei rawngbawltu kan nia mi khuaah kan kal a, Zokhua thingtlang lamah te chaw eiah hla tak takah min sawm a. Tichuan, motor ken loh chuan a buai thlak a, motor nei lo tana kal a har em em lai khan motor kan neih chuan e, kei atan chuan a har lo, motor kan nei lo kan kal mai dawn alawm. Hrethiam em? AIMS a kal tur chuan mi harsa leh rethei tan chuan tih ngaihna awm miah lo. Mahse sum nei tan chuan min lo refer ta doctor in e khai keini tan chuan a har hleinem sum kan nei alawm tih mai kha a ni mai. Kei atan zawnga thih harsatna te Rom sorkar in a man te hi ka hlau reng reng hleinem in tan a hlauhawm em em laiin kei atan chuan nun hi Krista a ni tawh alawm. Krista atang chuan thih kha ka hlau tawh hleinem, thi mah ila thihna in a hneh theih nun hi ka nei tawh hleinem. Thihna chelhen rual lova ni thum nia kaihthawh leh kha ka nunna a ni tawh a ni. An va han chiang tak em! Pathian thuah hian an chiang em mai tunah hi chuan kan ram hi kan chiang awm tawh lo. Ka thei lo alawm, a harsa alawm tih kan sawi dan a ni ta vek mai a. Kei atan zawng nun hi Krista a ni a ni. A ni leh engtin nge niang maw? Engtin nge niang tih lai kha a hau laia kha ka sawi leh ta ila. Paula hian nun Krista ni lo a nun hmasa kha a hre chiang lutuk a. Hei Roma te hian a rawn ziak a, Eden bawhchhiatna atanga kan pian chhuahpui nun hrim hrim hi chuan engmah hi a ngam lo. Han intihhuai ve viau tum mah ila, Harsatna awm loh lai thlamuanna bak hi kan nei lo reng reng a. Mang anna hmuna thlamuanna hi pian chhuahpui nun hian a lo nei reng reng lo va. Dawhtheihna kan tih te pawh hi dawh tur an awm loh laia dawhtheihna khat hi kan nei a. Dawh tur an awm ve leh a dawhtheihna tlachham em em nun bak hi kan lo nei lo. Hei hi a chiang ngawih ngawih hian ka hria a ni. Ka testimony te pawh han sawi ta ila, hmanah ka piang thar a Deputy Speaker hi ka ni ve a, kan camp ah Kan Deputy Speaker pakhat leh team member an lo intibuai a, kan mual pho khawp mai a, chumi tum chuan camp ah khan ka kal ve lo a ni. Team member an rawn kal a, ka Deputy Speaker pui zawk kha an rawn sawi a, a chanchin, E khai Pu Thangte, Thangte, Ka rin ang a lo ni lo, a nun hi mi hnek te tum leh mai a an ti a, kei lah kha ka lo inthlar la thlarau mi khawp mai a, e khai a nun hi ni e ka ti a, ka lo sawisel pui lek lek mai a, an hmuh tlin lo ang chiah khan ka lo hmu tling lo va, mahse ka hmaah ka rin loh lutuk maiin a rin inchhawp ve ta chiah. A ni chu tum chiah kha a nia, kei chu ka ti hlawhtling hram a ni. Chu veleh chuan Thlarau Thianghlimin thusawi tlak ka nih loh zia leh nun tam Krista ka la neih loh zia min rawn hriattir ta a. Pathian chu sawi tlak ka nih loh zia ka hria a, dinga ka inngaih kha eng em mah ka lo ni lo. Ka hringnun hi chuan tlin chin a lo nei a, ka pawisawi lo zingah chuan dawh thei ka ni a, ka thinlung khei tak ka tawn a ni ah chuan Krista kha ka lo nei tawh reng reng lo tih min hmuh chhuah tir ta a ni. A chiang em aw? Kan nun hi eng nge ni tih kan hriatfiah pawimawh. Nun Krista tak tak nei ka nun a ni ti tur chuan kan nun neih sa hi kan ui lo va ngai. Hei hi kan hlut lutuk a, Paula chuan, E khai ka nun pawh thlakhlelh tlakah ka ruat lo te tia, kan nun hi kan thlahlel ngawih ngawih lo lih chuan tu pawh a nun chan chuan a hum him ang a, tu pawh a nun chan apiangin ni lo, sawi sual aw, tu pawh a bul atangin. A nun a nun humhim chuan a chan ang a, tu pawh a nun chan chuan a nunna Krista a humhim ang. A tawng kha maw a ulh deuh a, sawifiah ngai, tu pawh a nun chanin a humhim ang a, a nun humhim piang a chan ang. Tu pawh chaw ei chuan a ei lo vang a, ei loh chuan a ei lo vang. A ziah khan chhiar chiang mah ula, thlarau a hrilhfiah leh ngai a nia. Tu pawh a nun chan apiangin a nun bawk kha mi a humhim dawn. Tu pawh a nun hum apiang khan a nun bawk a mi a chan dawn. Chu a buai ta tlat mai ni kha lai kha. Eng nge sawi tumna ni ang le? Tu pawh a hring nun chan chuan a hring nun aia tha zawk. Tho leh nun hi a humhim ang a. Tho pawh ama nun thlahlel a, a hlimna leh a lawmna humhim chuan a nunna Krista Pathianin Kalvaria pek tawh hi a chan ang. Pek tawh hi a chan theih tlat a nia. Chu chu Pathian thuin a sawi a ni. Chuvang chuan Paula hian he nun hi chu a hre chiang lutuk a, dan an pe te kha Juda ho in hrethiam thei hek lo, thusawm pek te kha tih dik an tum ngat ngat mai a. Paula'n an hrilhfiah thin Galatia ho lehkha an thawn a, Aw Galatia rama mi a te u, tu in nge dawi che u? In mit hmuh ngei a Krista chu khen bein a awm lo vem ni? Khawiah nge van nei in intihna te kha an tia an hau a, Galatia bung thum chang 19 ah chuan dan chu engtizia lo awm nge ni le? Bawhchhiatna hi sual a ni tih ti lang fiah tura thutiam belchhahna a ni. Aw, Juda ho in aa lutuk! I e, Adama atanga in pian chhuahpui nun hian van lut tlak a ni tawh lo a ni tih In inhmuhfiah theihna tura Pathianin a pek cheu a ni a, in inhmuhfiahin nun tam Krista zawk hi in rawn ngai der si lo va, in zir dan te kha i lo ngai pawimawh si a, a tihna a ni. Tihian han sawi leh ta ila, Zainah hian Bawhchhiatna hi sual a ni tih hi dan te erawh chu a lang fiah thei miah lo va, Thianghlim rawh a tih chuan a thianghlim loh vang a ni. Thianghlim rawh tih dan khan mihring pakhat mah a ti thianghlim zo lo. Thianghlim rawh tih kha a thianghlim loh vang a ni. Chuvang chuan inchhunga awm hi pawnah lo lut rawh kan ti ngai lo, pawna awm hi a ni, lo lut rawh kan ti thin. Chutiang chiah chuan thianghlim rawh tih kha an thianghlim loh vang a ni a, chuvang chuan dan hmang khan an nun kha an x-ray ta a, enga mah tling zo a lo awm lo, milem be suh a tih lah khan bansawm nei hma an kun lo va, an lo induh em em a. Mahse Fesi bunga Sanglia duham chu milem biakna a ni a rawn ti ta mai si a. Duham lo reng reng kan awm lo a, cheng khat aia cheng za duh, cheng za aia sang khat, sing khat aia nuai khat duh vek kan lo ni a. I duham lo vang u tih chi a ni lo. A duham lo thei lo hei hi maw a neih tlem apiang nia duham mai. Chuvang chuan duhama zawka kha danin a rawn thai lang ta a, Kraws in a rawn kheng bet thawk a, thawh lehna in duham ni lo, tho leh nun thar a kha kan nun atan min pe ta a ni. Tichuan le, ka sawi lang leng a, ka duham ta chiah dawn, kan duham ve ve dawn ta a ni. Campus pawh in la duham dawn a, i thianpa duham bawk ang a, ani chuan duham lo a tum ang a, mahse duham zel ang a, nang chuan duham lo i tum tawh lo vang a, i duham chiah khan i nun neih sa hi duham nun bak i lo nei lo tih i hria ang a, chu duham a chu engtin nge tih tak, Kraws ah kheng bet a, a pa thu chauh hmangaih nun Krista khat ka nun a lo ni ta a ni. Chuvang chuan mi tih anga i tih ve dawn nia, kei chu ka thi ta a, kei atan chuan khang kha lak ve a ngai lo, tlachham mah ila nun hi Krista a ni. Aw, i ei ru lovang u tih a ngai tawh lo, nun hi Krista a ni an ti mai. Keini Kristian kum za chuanga i ei ru lo ang ka inti ka inti kan ei ru tho bawk sia a buaithlak hi ka ti em em a duha mi em mahni hma ru inchhawp lo avanga fel mai mai kam nia heng kan ei ru kan tih te pawh ei ruk tur an nei hma kha chuan mi fel vek alawm an ni. A rawn inchhawp chiah khan an tlin ta lo a ni. Chuvang chuan intlin lo kha kan tlin lo tunah hian kha nun tlin lo tu ah kha engtin maw tih Kraws a kheng bet a, ka tan khang kha lak ve a ngai lo, kei atan chuan tlachham mah ila nun hi Krista ka hlim tawk, ka lungawi tawk, Krista hi ka nun thar zawk a ni. A pawh chu in kaw hawk ang a, a pawh lo vek vek chu in bo ngawt ang. A ti mai a, zan inah hian hei hi kan ngaihtuahna a lo awm sela. Chutiang chiah chuan zan inah hian aw khai i damdawi tih loh tum hian center ah vawi zah nge i awm tawh. Ka sawi tawh hmanah khan a camping ah khan kei ngei pawh hi. Thla riat ka awm tawh a ni. 1992 khan 1994 ka piang thar a. 1992 ah hei 1992 center ah ka awm tawh te kan tih te Kualia ka piang thar a ka tih te hian an awi lo deuh thin a, min hmu naupang deuh thin a, thil dang a ni lo va, heng hi chu hmel that vang mai mai a nia. Kum 40 vel i nih kan ring e te hian tia ka 50 ve tep tawh na kum chiah min dal tawh. Vawi tama tak tih lo hi ka tum a, Eden bawhchhe nun hi chuan maw a chak leh zel a, ka chak a biakin ka ti leh mai a, khung ka nih khan ka nghei a ni mai a, khung ka nih lo a ka zalen kha chuan ka ti leh zel a, tunah chuan chak thina kha a kheng bet a, chak kha a bo ta ni lo mahse a lo chhuah leh hian Ka nun a ni tawh lo, kei atan zawng nun hi Krista a ni tawh. Drug sak thihna kha a thi a, an kheng bet tawh. Ka awm tawh lo, ka chak thei tawh lo a ni lo, a thi tawh mai zawk a ni. Chuvang chuan nun hi Krista a ni, kan lo ti ta a ni. A hlu em mai kan thin ur thei lo a ni lo. Tine nun Krista ka hriat hma chuan zan ka mu thei. Pian thar te thleng ka hup hurh vek mai ni. Pian thar hi rinai lo hup hurh theih khawp mai maw. Drugs kan lo ti tawh si a, sorkar hna kan lo thawk tawh bawk si lo va, nupui fanau patungin kan nei ve rauh si a, Sawmna turin kan tha thum tawh bawk si a, han inhlawh ila sawm nga hlawh pawn min chhawr duh tawh mang lo mai thei a, kan chau rau bawk si a, chuvang chuan khaw eng hmuh hi a hrehawm ngawih ngawih mai a ni. Chuvang chuan rui chhum hmawk law law ila a zahthlak lo ber a tih mai hi a aw la khawp mai. Mahse unaute u hmalam hun kan ngaihtuah a, ka hlim ve em em pawn biakinah ka inkhawm dawn a zak. Hmalam hawn a, enge nang i eizawn ve na, enge i tih min an ti a, kan piang thar rei deuh ang a, thiam ka lo nei tawh mumal bawk si lo va, tin lo nei pawh ni ila a lo tlai tawh bawk si a, chuvang chuan hmalam hawn a, ngaihtuah reng reng e tawp a, ka beidawng leh a, ka da leh mai thin, ka chau leh mai thin. Pu Arlalval Lalzava hlaiin ka hmalam hun tur te ka han dawn san ni hian manganna hrehawm tur ka ngaihtuah a, kal ngaihna hre lo hian aw ka lo buai ve em em a, i remruat ka tan a lo tawk reng si. Helai hlo ka ti lutuk, tun hma chuan kal ngaihna hre lo hian piang thar ve pawh ni ila engtin nge ni ang tih hi. Engtin nge niang min tihpui turin mi ban a tawi leh tawh. Inkhawm se ni mai lawm, hna thawk se ni mai lawm min titu an tam si. Mahse chung zawnga zawng chu ka lo pal pawr tawh si a, chuvang chuan ka tan dam khaw chhuah theihna a ni tawh lo. Chutiang anga ngaihtuah amah ni hmalam dawntu a ngei chu Kalvari tlangah an kheng bet a, an kheng bet a an tihlum ta a, ka hmalam atan Isua hi a lo ni ta a ni. Ka future chu Isua hi a ni, Hallelujah! Chu kei atan zawng nun hi Krista, lo kal rawh ka hma lam thim pawh lo kal rawh, a eng a zel dawn Isua nen chuan, Hallelujah! Aw, thim lo thleng rawh se, harsatna lo thleng rawh se, kei atan zawng nun hi Krista, thi pawh hlawkna a ni. Chumi nun chu in fate an rawn nei chat a nia aw. An mit a rawn keu dek dek ke mah kan inzirtir nasa lutuk. Chuvang chuan he kawng he nunna hi kan nunna a ni. Chuvang chuan Krista nunna hi kan nunna a ni. Efesi bung nih chang rawkah chuti chuan amah rual ve ka min kai thovin van hmunah te amah hnenah min thut tir ta an ti hem hem mai a nia. A va hlu tak em? Umm. Mawl te te in chumi nun chu kan nun an ni mai kha nia. Drug addict ka nia ti tawh suh. Drug addict i ni tawh lo an kheng bet tawh. Nang atan zawng nun hi Krista a ni tawh a ni. Maw zungawl vei ka ni tawh lo an kheng bet tawh. Ke atan zawng nun hi Krista a ni tawh. Thianten in leh ang aw an tih pawhin zu in thin a khan kheng bet tawh. Kei atan chuan zu in lo hi a har tawh lo. Ka nunna chu Krista hian i zawk a ni. Paula hian Krista atang vek alawm thil hi a lo hmachhawn. Krista atang vek hian a ngam loh tur pawh hi a lo ngam a, a hlauh tur te hi a lo hlau lo va. Mihring danah thih hlau lo tur hi a ni bik lo reng reng. Paula pawh hi palian vak bik lo leh nghal a, a pate reuh te a ni en ka ti leh nghal a, kan mithiam ten hlau ve tur hi chuan i tung chho va kal thih hlau lo kan awm lo. An hlau a, nghawng an han tan dawn a Roma te an inngaihtuah an hlau a mahse a harh leh ta. Engvangin nge ka hlau ang? Kei atan zawng nun hi Krista a ni tawh a ni. Krista khan a inthlamuan a, nun hi Krista, nun hi Krista a ni ti hian an lo ti tai ta a ni. Chuvang chuan zan inah kei atan zawng nun hi Krista a ni. Umm, tawngtai ngai ta. He nu hi chuan a peih lo leh dawn chiang lutuk a peih lo leh dawn chiang. Chuvang chuan tawngtai loh dan, inkhawm loh dan, Bible chhiar loh dan kha a dap char char anga e piang thar ka ni tawh alawm, ka chhandamna a bo chuang hleinem a ti ve ngai lo Paula chuan. Chuvang chuan zan inah ka chhiar peih lo nia pawh Bible chhiar peih lo, tawngtai peih lo a tlu leh thin a kha an kheng bet tawh a, kei atan zawng nun hi Krista a ni. Chuvang chuan Krista atangin maw ka tawngtai ang? Krista nun pek tawh, a fapa nun pek tawh kha nia. Chuvang chuan amah nena inpawl tur, amah nena inbe tur, a rawn bawl tur nun hi ka nun a ni tawh a ni tih hi a Bible in tihian direct deuh hi min pe a, chu chu in nihna a ni e min ti a, e lo tih mai tur a nia. Chuvang chuan Kan chanvo hi a ropui hle a ni tih zan inah Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan he nun Krista hi min a nei tak zet a nih chuan a tan theih lo a awm lo reng reng. Chuvang chuan theih lo a awm lo e khai ka tlawm thei lo an ti te mak hi ka ti em em a, anmahnin tlawm an tum tlat alawm. Engtin nge an thei a? Ka nuih hi za thin. Tlawm theih loh hi min min chik ula, Lalpa ropuina ni se, ka nau thei min chik se. Hei speaker te hi min lo lungawi vak lo, min lo rel ve te pawhin awm tawh a ni. Kan team zingah te pawh min lo zui ve tawh, min han rel ve deuh te pawh hian awm ve a. Mahse Tlawm thei lo, Lallianthanga kha kheng bet daih tawh a. Kei atan zawng nun hi Krista a ni tawh a. Tlawm ka tum tawh lo va, tlawm sa nuna kha ka nun zawk a ni. Chuvang chuan tlawm em em mai a Pa thu zawm a, mahni leh mahni intiral vek a kha kan nun thar a ni zawk tawh a ni. Mahni leh mahni intite kha ka nun a ni a. Chuvang chuan induh chapova kha kheng be tawh a, kei atan zawng nun hi Krista thih pawh hlawkna an ti ta pep pep a ni. Chuvang chuan zaninah he nun Krista hi kan nun thar a ni tawh a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a, kan chanvo hi a va hlu em? Nun Krista neitu tan tlawm a har lo, min harsa ti taka sual an kalsan chu harsa tih vang alawm. Kalsan an tum vang alawm, sual kalsan thei lo nangmah kha a kheng bet che a, sual in a khawih thei lo, Krista kha i nun zawk a ni. Kei atan zawng nun hi Krista a ni tih kha kan nunna zawk a lo ni ta a ni. Tikhan lo ti zel mai rawh, i tih ve tan a inziak a nia, kum sawmi pianthar hnu chauh a tih tur a ni lo. Mi tam tak chuan Edik leh Zungal vei pianthar hi chu hetiang hi chang tha ve lo tur, tlema mi ril deuh chan tur a inngai a. Ka pianthar hlim atangin ka chang daih, mahse ka famkim lo. Zawi zawiin hei hi ka foundation ah ka hmang a, chu chuan Ka chak lo ve thin. Ka pa hnenah, Ka pa, he tho leh nun Krista hi lo hre lo ila ka tlu daih tawh. Ka nun hi sawn ngam lo a va ngah em? Mahse ka ngam lo ka ti ngai lo. A ngamtu nun hi ka nun zawk a ni ka ti thin a ni. Chuvang chuan a ngamtu lei leh van a neitu thihna leh thlan thim neitu nun Thlamuang takin awm ro, keiin khawvel ka ngam ta tih nuna hi kan nun zawk a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan chu nun thar Krista chu zainah hian kan nun tak a ni a, i nunna Krista chu i chanvo i identity a ni a, chu chu huai takin lang che. I nunna i chakna a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. A thu. Kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.